ole ama sabeka kan ti tu hi video danga po kan ti toin ka khia chu wangin ka video lo en thang chuan a chana po in kha thei don ani epi chu adam that lo wangin dam doina ain en ti ga doctor te chuan dam doi chili an ron chuwa ama sa pani hi khu dam doi nia an hung pani hi chu khosik dam doi ni ma se epi chuan alo da pol vek maya dam doi mum la chu ain ang vek bok sia engtin nge dam doi dik tak chu i khia thei ta gang le ain cho pol vek to si chuan a phel thawin ei tir vek ta la ti chuanin adik chiang han chut ma la lo dik chi meang pismit hi aleng chuak dona ti chuanin abeng be moi tak chu be atum buka ma se abeng be chu bol dei maya afa te pan hi chu kowa voin zat nge ka thil hi lo khoi to lo tu ka ti cheu bo om le ta khi tia sam toy zo khian i do ka nei thil da eng ma ka khoi lo ti na soya sam se zo khian i beng be thui to de te kan be du bi ka mi i rin ti na changa tu zo khian nge beng be chu la tang le sam se zo khian ra ni a chan chu anu hian a thila bo thu a soya ka beng be bo ti soi mi lo ma se a beng be a bo thu a lo khian i kha i beng be thui to de te kan be du bi ka mi i rin helong hi thepui na nuai me ka pasen zo tam zok chu long an roi wangin an ro ma anom thap maya chu ti lai tak chuan captain chuan mi pakhat au thom hi a khria azu thlen chuan mi pakhat hi chuata lo le der maya aron har chuan karum ka kal tu kan hung lama tangin mi pakhat hian min ron wa thluwa ka poisa la veka nei atia ti chuan apia dewa chuan mike le jacob hian lo ma captain chuan thu han zot fia mike chuan ke chu gym la ma excel ka la me ka ni lawang atia jacob pe hi chuan ka roi na sal tu ka bathroom ma kom cha cha ka ron hoi thoveng ve to ni hi heti boka to zo khen nge do soi le Mike hian do da soi ni se puet le kan ti khela khiam chu wangin gym chu an khar don ti kheta se puin longa noi la in gym ma exer lo la bik kha dot vek ani he airport rong hian mi sual atlan bo tlat maya chu ti lai chuan detective po alo thleng ve chi e chu mi sual chuan passport anei ti khiat ania chu po alema mangani hemi te hi passport lem hang nia ngai an nia ma se an zawai chuan an ni lo pakhat chau hi ni tu ber hinge khia ti lo tum don nia ole khoi ber hinge passport lem chu le he ting hi chu a har deuh tlak me thei ma se han ris fe khum khum te le Sam hian passport lema manga a chan chu Paris hi Italia omani lawa France ma omani ilo khelo ni point kha kha chu awom thawe thilrong mang chu thona chuan tuma ma se ticket anei lo wangin azin theilawa ma se mi thil engemaw zat chu arom han thoni han in bangwang la mi thirang za chiang e rom man le achana chu komena iron sedonia
kholai hian sweet corn hi an pai mai thina chu wangin dor ngak tu hian idea thadeu mai angai tu chuak ta ni sweet corn pathumin athar pakhata thleng thei atita ti chon no pang ho chon sweet corn chu chhar khomin an lo thleng ton ta ni Peter hian chiang song panga neya sweet pakhat hi chiang thum mania Peter hian sweet and zat nge anei theng le han chu te le pasari ni kan swinge o chiang song panga khan sweet panga lei phota sweet panga kor zinga pathum khan pakhat thara thleng theilea chu pakhata thleng kor le sweet kor pahni la bang ma mi kha pakhat danga thleng le theya chuanin avain kan chu chuanin pasari lo ne chiani yakhe thiam lo chun luk devin lo ngai thanon le me don nia roi chol hi doctor nia Londona hospital pakhada hian napoi mo tak mai thok turin an kowa ina tangin ma taka chuaka hospital lam chu apana chulai huna chuan thian thar tam taka chhak bukani thla ten la ho dela nakin dewa chuan thil duam vak lo hleu thlengta roi chol chu bungoda khom na huna thia chhakania police an kong hal wata arangin an chui chiang hal ta ni Julaya zong chuan ko khoma an savai chuan class training nein kan thu nei din an chang veka ti chuan detective chuan an thala ho chu a han en kual vela chuta chuan a that tu chu a khathei ta nei hanan wangwang la a that tu chu i khave theiam le hepa tha hi ni achan chu ID card awak to lova a aka ingwanga aknge nei kan ti chuan roi chal hian a na hui kha apo thlak saklata a tha na lama anin be deuh te pon yange yakhe thiamem le ole khati zong kha tunatan chuan ni le phose in zawai chunga lom thu kan suya ni tin athar kan da je thina wangin ni tin athar lo enje donia kholbom channel thir tu zong te mongtha ni man nom vekule ni khachu Sri Lanka tang hian palai pakhathi lo kala athil gon be se chu makdang lam takania lalber khovel pumpui hian ifin zere royal tu mithiam tak inei thu hian khia ti chuan Sri Lanka lal pa chuan beltung finna khaton dil tur che in menti ran yatia lal royal na ina omte chu anin bero sep loma finna khat beltung mo amak om mange ten tia athanin Sri Lanka lal pa hian min chhai poi vel mai tu mani angan tia than khatin min bol ani hi angen ang hi ti theivani su ante boka birbala chu on ding suaka olal bel finna no khat beltung chu ka siam thei mayang ma se siam hun chung chol ka reng maza angai don ani aron tia palai chuan hun thua chuan boidu chu chol ka reng mo ti chung chu ka cham thei lo ma ron tia tlaya chuan birbala chu howang wanga a chia lo kowa lum beltung rong jim deuh on da khom tu kana tia a chia lo chuan chung beltung te chu som lai ron la birbala le chia lo chu mai an huna chuan beltung ken chuan an kal ngala birbala chuan mai pa chu beltung chunga chuan athuna te chuan chia ro hena chuan ti dang tu ra khila beltung te chu athu lo chuan khoi son lo turin atia nianga ma za nu chuan akbar chuan finna beltung chanchin chu enge chanchin dina zota birbala chuan lalber chol ka tlem te khak leila bel chu finna in among thlengena khat to nge yang atia nakina chuan birbala chuan mai pa kha azuk ena beltung chunga chuan ara chu alo khat tran to maya an bel len ang zel khan ara chu alo oma a chia lo kowa mai ra na beltung chu film khur devin lova la son tu na tia atu ka chuan akbar lal ina chuan Sri Lanka lal pa palai chu ko tia kapu hele finna khat beltung kam petong che han tia birbala chia lo chuan mai ra omna beltung chu aron hlana bel ka chu puanena khuwa palai chuan beltung chu lo la birbala chuan kapu thil hulu tukani wangin finna chu beltung chunga khan kan da kha beltung kha hlute ma wangin heron tiro akula
engma khem le ke om lovin min on pele le don nia bel kha ti chelawa in ti ro thei chawin kha fin na kha om zia nein amhan thei chawane hatia palai chuan abel tung ken chu han ena aphude uzok maya biobala chuan soilan kalal pa chuan fin na du bel poin khatiang ang bel kha som bel lai chu kala nei nia tia palai chuan biobala fin a chel lo hle tia khathiam ta anlal pa chuan arpa ka khon bol upa te fin na chu a chau phalo nei tia khathiam ta boka ti chuan chu palai chu engma soilovin bel tung nen chuan kal chuak ta nei akba ka chuan fin na bel chu mu ve du tatlat maya birbala chuan alak tir tawata chialo chu tiang bel tung som nen chuan alo kala akba ka chuan bel chu han ena soilan ka lalpa hena chuan dam chung dai tur fin na birbala hian alo pen hi mole ti in annui ta huwa ta nen tiani